Amen. Tuna Bible chhiar rualna hun hmanga rawn hruai turin la Mahlui a sawm e. Mihringin hriatthiamna an neih hi ka nei lo va, finna ka zir lo va, mi thianghlima hriatna ka nei hek lo. Tu nge ni van a chho tawh a, lo chhuak leh a chu? Tu nge ni a kuta thil thawktu chu? Tu nge fai an ni si lo? Tha inti em em te an awm a, tha an va inti teh reng em? An ha chu khan daih ang, an ham buai lam chem te ang chuan an awm a, leilung ata mi rethei leh mihring zing ata mi remchang te ei zo turin min pe rawh, min pe rawh tia au hnu pahnih nei Tia a awm a, thil pathum kham rem nei lo a awm a. E, thil pali a ni, a tawk e, ti ngai lo te, tlan leh chhun chim, tui kawng kham lo lei lung leh, a tawk e, ti ngai lo mai, a pa hmusit tu leh a nu thuawi ngai nghet tu mit chu, kan chhuak in an her chhuak ang a, mupui lo ten an ei ang. Thil pathum ka tana mak lutuk a awm a, e, thil pali a ni ka hriat loh chu, boruaka mupui kawng, lung chunga rul kawng, tuifinriat a lawng kawng, mipa in nula a panna kawng te, chutiang chu a ni, hmeichhe ui rehmang kawng chu a ei a, a hmui a hlufai a, thil sual engmah ka ti lo a ti thin. Thil pathum. Pathian chu nung thu thianghlim rualin kan chhiar a. Tunah naupang lam program hun kan hmang ang a, zai, hla, rawngbawlna a rawn nei phawt ang. Khalai a khanin kalkhawm a kha in inkhawm sa maw? A khanin pathum maw i sak dawn kha? Umm, rawn sa nghal vek rawh aw, vawikhatna sawi chu le, ni lo le. chuan mimal zai rawngbawlna ngaithla lenga tlangval vela sawm e. Tichuan tunah kan program kan kal zel anga Bible chang by heart pi Mahriati kan sawm e. Recitation. Tunah chuan Pathian thuchah kan pastor hnen atangin kan ngaithla tum ang a, chumi zawh chuan Lalpa zan leh Sakrime kan kil ang. Pastor Tluangte Isua Krista hmingin kan sawm e. Hun tha duhawm tak mai min buatsaih sak a min tihkhawmtu kan Pathian hming tlin rawh se. Amen. Hei helai hmun hi lo hum tha khawp mai a, keini KL veng inkhawm ai khuan in hum zawk mah a lo ni reng mai a, helai hi chu biak in ropui tak in ni ringawt mai tih kha zanah kan hrisawi nawn leh duh a ni. A phur awmin a hlim awmin a thlamuan thlak hle mai. Le zanah rilru in Bible chang hawng hian sawi ho dawn ta ila tih ka rilru a, hei hi nizanah pawh hetah tuichhunah ka sawi tawh a, Jehovah pawh hmanah nu ho bial fangah khan ka sawi tawh a, zainah pawh he thu hi sawi turin ka rilruah ka inbuatsaih a, tuna tal tal chu Lalpan mal a sawm ngei bawk ka beisei a ni. Hmasain tawngtai ang Lalpa zainah i thu chu nangin malsawm fo thin a, keimahni mihring zawk ten i thu te kan hriat theih theih nan kan thinlung kawngka min rawn sak la, thlarau mit min tih vang sakin rinna leh hriat te kan thlarau mit ve ang che. Lalpa i sai hnena sawi a sai tawngtai nan khan zirtir te lei min peng a, i i fate mamawh zawng leh i fate An mamawh leh an duh chu vawiinah he lei hian a chah chhuak a, a sawi chhuah theih nan thlarau a hriat hia malsawm turin sawt le sawt a rawn ang e. Amen. Le zana kan sawi tur atana kan buatsaih Bible chang chu Thawnkhat Petera bungthum chang sarih a ni. Thawnkhat Petera bungthum chang sarih zana kan chhiar ang e. Chuvang chuan bawr ho leh ngaihtuah ho kan tum ang a. Kei takin hi pawimawh hle ka ti a, Mizote zingah pawimawh a, nu leh pa tan a pawimawh a, nupui pasal nei tawh tan a pawimawh a, tlangval leh nula tan pawh pawimawh hleuh hleuh a ni. Zana kan sawi tur a pawimawh a tumah hi kan vang lo a ni. Chuvang chuan hei hi zana sawi tur kan tum dawn ni kan chhiar ange. Chungtiang bawkin nangni pasal te u, in nupuite nen inkhawsak danah bel keh awl zawk an nih hrethiam ula, Khawngaih thil pek nuna chanpuitu che u an nih hria in chawimawi rawh u reng chu. Pasal te kan nupui te chawimawi rawh u. Tichuan in tawngtaina te dal a ni dawn lo nia a ti nih chu. Kan chhiar nawn leh nga teng he Bible chang hi pawimawh ka ti. Tawngtai lo kan awm lo ringtu kan nih tawh chuan chhungkua kan nih tawh chuan tawngtai lo kan awm lo. Mahse engvangin kan tawngtai tam tak hi. Dal a awm fo thin tih hi helai hmunah hian fiah takin min zirtir a ni. Kan chhiar leng a, chungtiang bawkin nangni pasal te u, in nupuite nen in khawsak danah bel ke awl zawk an nih hrethiam ula, khawngaih thil pek nuna chanpui te u che u an nih hria in chawimawi rawh u. Tichuan, in tawngtaina te dal a ni dawn lo nia a ti leh chu. Chumi awmzia tak chu Pasal te u, in nupui te bel tawh awr zawk a ni, in hriat thiam lo, in chawimawi lo chuan in tawngtai na hi dan a ni fo ang tihna ang tluk a ni. Chuvang chuan zanah hian tawngtai lo kan awm lovang, ringtu kan nih tawh phawt chuan tawngtai hi chu khawvel awm atangin tawngtai a awm sa. Eng sakhua pawn an tawngtai vek. Mahse zainah kan sawi tak chu keini ringtu a nung Pathian bia te ka kan tawngtaina engvangin a chhan loh fo. Tawngtai hi a chhan lohna chhan chi hnih chi a awm. Pakhat chu kan dil dik lo, a pahnih chu kan dil dik reng nan keimahniin kan dal vang a ni ang. Khami pahnih chiah bak lo kha chuan tawngtai na hi chhan loh an thei. Kan dil dik lo a ni lo pawn kan dil a dik pawn keimahni ah a dal tu kan awm. Chumi pahnih atang chauh lo chuan kan tawngtai na hi chhan in awm hrim hrim. Chuvangin zanah hian kan tawngtai tam takin chu Pathian duh dan pawn kan dil chang awm ang, kan dil loh chang pawh awm ang. Kan dil changah pawh engvang nge kan hnena a rawn thlen thei lo, eng hian nge daltu tih kan hriat thiam loh kha zanah chuan Bible in min hrilh a. Kan nupa karah kan nupui kan chawimawi tih kha Bible in min zirtir a ni. Tunlai khawvel milar em em kan hriat chu Benny Hinn a ni. Benny Hinn hi khawvel milar damlo tih damna te thil mak tih ah chuan khawvel a pa a en a ni. Mahse Benny Hinn hi kum khat kal ta khan 1910 ah khan khawvel a kha tik khawp a, Nigeria te khawvel hmun hrang hrang ah khan a tihdamna ropui tak nei khawvel milar kha a nupui nen an then ve tlat. Engvang nge amah kha khawvel leh lar nan a nupui hi khawvel in a hre lo hrim hrim. A nupui kha chawi mawi mi ang. An amah a lar ang tluk khan a nupui kha kan hre lo re re khawvel ah. A nupuiin a tuar lo an then tawp mai a. Chutah chuan khawvel thlarau mi tam takin an tanpui a, a nupui chuan pawisa nen a tunah a nupui hi video a lak na tawh phawt khawvel chu sawi tawh na phawt a nupui hi a bula kal loh tir lai a nei lo re re tawh e chhan chu engvang nge chu thuruk chu hre tawh. Chuvangin zanah kan tawngtaina chhana awm theih turin nupa kar boruak va pawimawh. Kan nupa boruak kar a fuh loh chuan mipa in a tih tur nupui chungah a tih loh a, nupui pawn mipa chungah a tih tur Bible in a min zirtir anga a tih loh chuan chu kan tawngtaina chu Pathian duhdana kan dil chung pawh kha kan UN card kha a lo thleng lo mai thei a ni. Engvang nge aw kan tih kan tih thin hi tam tak chu zanah hian kan hmuhchhuah thin a ni. Chu chu zanah kan zir ho tur a nia. Chuvangah chuan Genesis bung hleiah kan kai leh daih dawn a ni. Bible-in kan tawngtai dan a bihchhan min zirtir. Chutah chuan engtinge tah hian mipa kan tih tur leh hmeichhiatna kan tih tur tih Bible-in min zirtir hi a lo awm ta a ni. Chu kan zir ang. Le Genesis bung hnih chang 15 hi kan chhiar leh. Genesis bung hnih chang 15. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huanah chuan a enkawl leh a veng turin a dah ta a, a ti. Pathian hian thil a siam reng reng hian a pa uin chi hi siam hmasa zel. Sangha a siam hmain tui chu vel a siam hmasa. Pathian chu thil reng reng sani chiah tak a ti a ni. A sisi hi chiah khawp mai. Keini anga tui Keini anga sangha a siam hmasa a chehna tur awm lo te tui a siam ve duh tawh kha a ni lo Pathian chu. Thil reng reng a siam hmasat hmain pa uin chen a siam. Mihring pawh a siam hmain a chehna tur Eden hi a siam a ni. Chu Eden chu Pathianin mihring a chehna tura a siam a ni. Eden-ah khan mihring kha a va kal a, a va awm a ni lo. A chenna tur a nih vangin Pathianin a dahin a dah a ti ni Bible. Ani chuan Eden tih awmzia hi eng nge? Eden tih awmzia hi Hebrai tawngte mithiam zawk ten an sawi chuan sap in the presence of God, kawl in Thiam mi mauh dah. Keini Mizo tawng chuan Pathian ang chhungah kan tih ang chu Pathian chenna hnuaiah tih na a ni. Eden hi hmuh theih khawih te hi Eden tih theih a ni lo, boruak a ni. Khawih thei miah lo, mahse a chan a chan tawp chi. Chu hmunah chuan Pathianin Adama kha Adam i duh chuan ka awm rawh a ti lo. A awm loh chuan a thi dawn tih hi Pathian hriat avangin a dahin a dah a ni. Tuiah hian sangha a awm loh chuan sangha hi a rei hi dam dawn lo reng reng. Engvang nge a awmna tur chu tui a ni. Tui a awm loh chuan sangha hi thi rawh tih ngai hran pangai lo. A awm a awmna tur a awm loh vang a thi ang chiah hian Pathianin a siam hmasak ber Adama kha a a chenna tur Eden, Pathian ang chhung, Pathian nena inpawlna hmunah a awm loh chuan a thi dawn tih hi Adama ai hian a siamtu na hriat avangin Adama kha a dai ta. Chu Adama chu khawi atanga lo chhuak nge kan tih chuan Pathian hnen atanga lo chhuak a ni. Pathian siam a nia. Chuvangin Adama chuan Pathian chu Abba, ka pa a ti ta a ni chu. Ka pa a ti ta a ni chu. Evan C. Parr-a hi ka hre reng thin. Abba, ka pa tih hi a tawngtai nan a sawi fo thin. Evan C. Parr-a hre chin chuan kan hria. Abba tih awmzia hi Hebrai tawngin a ka pa tihna a ni. Chuvangin Abrahama, Adama chuan Pathian hi ka pa a ti. Avang chu Pathian atanga chhuak a nih avangin a nih leh ka pa tih awmzia ka tih ange? Mihringtu nih vang ringawt a pa tih a ni lo, ka pa tih hian awmzia a nei. Ka pa tih awmzia a pa Hebraina an sawi hi a awmzia dik tak chu foundation tihna a ni, auhmit tihna a ni, bul inngahna tihna a ni, venghimtu, humhimtu, chawmtu tih zawng zawng kha a pa, ka pa tihna a meaning awmzia chu a ni. Chu bul thuttu foundation Adama kha nupui Pathian a la pe lo. Thil dang engmah kha Pathian la pawimawh ti lo. A pawimawh hmasa ber a hriat a foundation Adama kha ang chhungah awm rawh. Keimah ah hian awm rawh. Eden ah hian cheng rawh a ti. A chhan chu thil reng reng foundation hi pawimawh ber zel. Tunah hei e inah hian kan awm a chhawng sang tak chhawng sang tak a nia. He in chhawng sang tak hi a foundation awm loin amah chuan awm thei lo reng a ni. Hemi chhawng sang tak ni turin a foundation chu thuk tak a ngai. Foundation a that loh chuan he in chhawng hi a ding zawh dawn lo. Chu chu Pathian hian hriat avangin a ni. Mipa hmasa ber Adama kha kan pa kha khawiah nge din foundation nghet tak Edenah cheng rawh a ti. Vawinia hian keini tlangval te u, Keini pa te u, inchhung foundation kan din dawn a, Pathianin insang min din min sak sak dawn a, chhungkaw thar min din sak dawn a, chu chhungkaw thar kan din turah chuan i chakna in a tlin lo ang a, i finna pawh a tlin dawn lo va, kan hauhsana pawh a tlin dawn lo vangin Pathianin a hriat avangin keimah ka ang chhung awm rawh, keimah hian awm rawh min ti. Chuta kan awm loh chuan kan chhungkua chu a nghet dawn lo reng reng, chhungkua chim a chim dawn a ni. Chuvang chuan nula te u kan hriat tur chu i pasal tur kha Pathian ang chhunga cheng lo a nih chuan maw nula te u i pasal kha Pathian fak zak a a Pathian ang chhunga awm lo Pathian tih mi ni lo Pathian rintu ni lo a nih chuan usa i Silza me tih tlak pawh ni lo ni. A tui ka peng te tih tlak pawh ni lo. A chhan chu vang nge? I buai dawn, i in sak tur kha foundation kha a nghet loh tlat avangin a chim leh rei dawn. Fa in nei anga fa hran tam mai ting rei dawn a ni. Chuvang chuan zanah keini pa ho hi kan va pawimawh. Chu foundation chu pawimawh ber. Pathianin Adama kha nupui la pe lo, engmah la pe lo. A hmasa ber a ti chu foundation ah hian awm rawh. Tah hian awm rawh. Mipa kha kan pawimawh lutuk. Foundation a chhiat tawh chuan in hi a chung hi va chhe vek mahse in hi chhe vek tihna a ni. Mahse khawnge tah hian lo awm thap rawh foundation hi ka va ti chhe lawk ang e tih se e a vaiin a lu a chhe vek. A foundation ve chiah lawm ka tih chhiat dawn lo awm ru tihna. In chung hi a chhawng chaw ber chu a ti chhe mahse a hnuai ber khi a chhia tihna chu a ni. Mahse a hnuai bera foundation hmuh miah si lo a chhunga pawimawh tak hi ti chhe vek la he in chu chim a ni. Chung tiang chiah chuan mipa hi Bible ah hian en rawh u. Bible ah hian nu te khaw lohna avanga pa te hrem, nu te khaw lohna avanga fa te hrem thin tih Bible ah in hmu miah lo ang. Engvang nge? A bul an ni ve lo hmeichhia hi. Mipa chauh pa te khaw lohna avanga fa te hrem thin tih Bible ah en la in hmu zut mai ang. Engvang nge? Pa te chu a bul kan ni tlat alawm. Chuvangin pa sualna kha ni Pathian a chhui zel a ni. Chuvangin Eden ah pawh hian Eden ah khan Evi hi a sual hmasa zawk chu ang nan a sual hmasa zawk. Evi Evi khan thei ei lo tur kha ei hmasa. Mahse Pathian van khi a khawng a nghawng ning lo reng reng, Pathian khan pawi ti lo reng reng. A sual a, mahni a sual chu tuar awm em? A chhan chu engvang nge? Foundation a ni lo. Oak mit a bul kha nih tlat lo vangin a nu a pa leh chhuan te kha a pawi sawi lo. Mahse Pathian a foundation a ngaih mipa zawkin a an ei ve takah kha chuan van sawrkar hi a ngawr dawt a, Pathian a rawn chhuk nghal thuai mai. Mipa kan sual hian ni ram a chhiat a, mipa kan sual hian ni kan fanau ten an tawrh thin dawn a, kan chhungkua an tirh thin dawn a. Nu an sual chuan anmahni an tuar mai. Fate zingah khan chhung leh ram kha fate chi thlah kha a chhui lo. A han chhia kha fate ah khan a inpe chhawng reng. Mahse mipa kan tih khaw loh chuan, mipa kan fuh loh chuan kan fa tu chhuan thum chhuan nih thleng a, Exodus bung 20 changa pa te khaw lohna avanga fate chhuan thum chhuan nih thlenga hrem thin ka ni a. Kei mi hmangaihtu chuan an chhuan te a sang thlenga khawngaih a malsawm thintu ka ni a ti. Chu chu pa te khaw lohna avang a ni chu nu te a ti lo. Chuvang chuan chuti tluk chuan Bible hian pa te hi min dah pawimawh a, Adama sualna avangin ni kan tluk ni. Evi vang a ni lo. Evi chu ama sual chu man tuar mai ang. Mahse vawinia keimahni a chhuan tam tak thleng a kan sual chan chu kan pa foundation pa te khan a lo ti sual vek a. Vawinia hian keini chhungkua din tur te hian pa kha foundation kan nghet a va pawimawh teh lul ve. Chuvangin pa ho biakinah kan awm a. Pa ho biakinah thlarau mi kan nih hi Setana hlauh ber a nih vangin pa ho hi Satan hian chi hrang hrangin min vaw chhiat ve thung. Football a rawn kal tawh chuan e a thlarau mi theih a rawk mai. Kha kha a sual kan tih na ni lo. Mahse khami chung si pawh khan kan tih tur kan thulh loh chuan a tha tho. Mahse khan tiang kha kan nih loh chuan chhungkua kan vaw chhiat. Chuvang chuan a hmasa berin nula I pasal tur atana i thlan tur kha a hmel en suh, a hausan en suh, i en a, khan tiang kha i en hmasa chuan Edena a chen si loh chuan i inchhung sut sang kha a san poh leh a chim a lo awm dawn a ni. A hmasa bera i en tur chu Edena a cheng em? Pathian an chhunga cheng mi nia. Nang tlangval, keini pa ho, kan inchhung nghet tak mai a dintu kha ni theih nan Pathian ang chhungah hi ti cheng ang u. A pahnihna chuan Pathianin a ti nge ti? Eden huanah a hruai a, enkawl hna, enkawl, enkawl, huan kha enkawl a, thlai ching tur a ni. Mipa chuan hna kan nei ang, hna a pe a ni. Keini tlangval te u, nupui kha la ngaihtuah suh. Eden-ah i cheng tawh a, Eden-a i cheng tawh hnuah chuan hna a nei ang. Hna zawng zawng hi Mizo te hian a tenau i ngaihtuah lo ang u, hna hi i hmangaih ang u, hna hi i duh ang u. Kei chu hna hi kan duh suh hma khawp mai keini Mizo te hi chuan a ni lo. Eng hna pawh sam leh pawh, thir chhia pawh ni se, thir chhia zawrh pawh ni se, tu ta ah i dah lo ang. Hna a nih tawh phawt chuan i hma ngei ang u, hna hi thawk ang u. Mipa chuan a ching thin. A ching huan ah khan thlai chi ching a enkawl a vur a vur vel kil kawi hna kha mipa nih kan ngai. I nupui, i fanau kil kawi kha nangmah ngai. Mipa te kan pawimawh zia Genesis bung 30 chang 32 ah khin en ila, Jakoban mipa te kan nupui te chunga kan thil tih theihna, chingtu kan nihna, enkawl puitlingtu, thlai huan enkawltu ang kan nihna, thlai chu i chin apiang kha a rawn ṭo dawn. I huanah khan an ṭam i chin chuan an ṭam a rawn ṭo ang. Bekang i chin chuan bekang a rawn ṭo ang, pe i chin chuan i rawn ching ang. Chuvangin mipa chu chingtu kan ni ta. Chulai i chinah chuan Jakoba nunah hian en thlu a, Genesis bung 30 chang 30 a nia. Jakoban a pu Labana hnen atanga a tlan tawh khan tawh chuan kan sawi na chu. A pu Labanan a rawn um zui ta a. A rawn um zui ve leh khan a pu Labanan engvang nge min tlan min tlan chhiat san a, ka milem tei ru a pu Labana khan milem rangkachak a siam a. Chu veleh a Jakoba khan ka pu Min check vek la, min en vel vek teh. A nupui pahnih a nei a, a nupui hmangaih em em zawk kha Raquel-in. Chu a pu milem chu a nupui hmangaih zawk leh aiin ni lo, kum 14 tlawng a lo hlawh hnu chhuah hnu Raquel-i khan a lo ru. A lo ru tih kha a pa a pasal Jakob-a'n a hre si lo. Ka pu milem hi zawng la, i milem chu. I milem zawng la, i milem I zawnhmuah rutu chu an dam tawp lo. An thi ang tih lai Jakoba hian a nupuiin a hmangaih zawk nupui hian a ru tih chu hria se, kha tawngkam kha a chhak lo tur. Mahse a hre si lo a, a chhak chhuak ta si a. A nupui chu Benjamin-a pian vel a thi ta. A a an pa chi tu kha an nu chungah a thleng a ni. Vawinia hian mipa tu i nupui kha kan nupui te hi Kan duh duh anga keimahni kan nui thawk. Kan duh duh sam ang hian siam theihna kan nei, keimahni kutah hian awm. Duh duh sam nupui Pathianin min pe dawn lova, i duh duh sam vak loh kha peng cheng a, mahse duh duh sam vak loh nupui pek kha. Duhthusam, nangma duhthusam anga siam theihna, thil tih theihna Pathian min pe nghal. Mi thinchhe deuh i neih chuan zaidam deuh tura siam theihna Pathian pe che. Khami kha zaidamna ching tur khan mi pamawh phurna a ni. Chuvang chuan Pathian kan duhthusam za za min pe ngai dawn lo va, duhthusam vak loh min pe mahse i duhthusam a siam turin nangma mawhphurhna. Chu chu ni, mipa chuan hna kan nei. A pathumna chu chu Pathianin Adam Eden a chentir, a pahnihna hna a pe chingtu a ni. A pathumna ah chuan enge tih chuan zirtirtu. Pathianin huana ei thei kha ei suh a tih kha Evi hnenah a sawi lo, Adama hnenah chauh a sawi a, mahse Adaman a nu kha zirtir. Vawiin hian pa ho, tlangval ho, kan chhungkua kan nupuite tana thlarau pa Pathian thu zirtir tham kan ni em? Pathian thu zirtir thei kan ni em? Kan fanau ten ka pa thusawi, kan nupui ten kan pa min zirtir tih tlak kan nih loh kha chuan a ram tak a ni. Chumi pathum chumi pa te u kan nih ngei ngei tur a ni. Chumi hnuah chuan chang sawmpariat ah Genesis bung nih chang sawmpariat ah kan han chhiar tan a. Eden ah chen hna a nei tawh bawk. Tichuan zirtir thei a nupui pawh huan a ei tel tur Pathian thu zirtir thei pa ah dinhmun a siam ta. Chang 80, Tin, Lalpa Pathian chuan mihring amah chauh a awm hi a tha lo ve, amah tanpui tu tur a kawppui awm mi ka siam sak teh ang a ti nih chu. Tu maw Pathianin amah chauh a awm tha a tih loh chu? Eden-ah a cheng a, hna a nei bawk a, zirtir chhawng thei tawh bawk kha amah chauh a awm kha Pathianin chu chu tha a ti. Eden-ah awm bawk lo, hna pawh nei bawk lo, mi pawh zirtir chhawng thei bawk lo a nih chuan amah chauh a awm reng kha a tha tihna a ni. Chuvangin ka thianpa nei tawh a tih vel mai mai vang khan nupui nei tur a ni lo, ka kum a upa tawh lutuk tih vang mai mai kha nei tur a ni lo va, Eden-ah kan cheng em, hna kan nei em, zirtir kan fanaute kan nupuite zirtir tlak kan ni teh tih kha Pathianin min teh thung. Chuvangin nula te u, i pasal neih tur kha, i pasal kha Eden-ah a cheng em, hna a nei em, zirtir tlakah nangmah i a khu tur a ni em tih kha thli thlai hmasa rawh. I pasal neih tur kha thli thlai hmasa ang che. A chhan chu engvang nge inneih tih hi a pawimawh lutuk. Kei neih chu inthli thlai hmasa lovin a mawi em mai, a hmeltha lawm tih ringawt kan thlan sa chhit ringawt hian kan kal a, a tawpah mittui nen kan inchhung kan ti thei. A tawpah kan inchhung farhain kan fanaute kan siam leh sualna nei nge lo kha nu leh pa te thuthlukna dik lovin farhah tam tak kan siam thin. Chu tlangval Eden a cheng bawk, na nei tawh bawk, zirtir chhawng thei bawk kha nupui a neih tlak ta a ni. Inneih tih awmzia hi Inneih tih awmzia i herh rai tawngah chuan thuthlung tihna a ni, covenant tihna a ni. Thuthlung, thuthlung kan nei a, thuthlung thar kan nei a, thuthlung hlui kan nei. Thuthlung tih reng reng hi thisen nena thlung vek a ni. Thuthlung hlui pawh hi ram thisen nena thlung a ni a, kum khat tan te, kar khat tan daih chauh te a ni a, mahse thisen nena thlung a ni. Thuthlung hluiah Exodus te phei chuan inneihna hi an lo ngai pawimawh lutuk. Nula kha thianghlim em tih entir nan puithiami an neih zawh ve leh puan var kha a phah a. Chuan zanah an mu a, kha innei thar dek a. Naktuk zingah kha puanah khan thi a kai loh chuan mi an thianghlim lo tih kha nih vangin tu zawk zawk maw khan hre thin. Engvang nge thuthlung kan nih? Thuthlung tih chu thisen nen thlung vang a ni. Thuthlung thar kan neih leh a, Isua thisen a thlung a nia. Chatuan daih a ni. Kan sawi zia kan sawi awmzia tak chu thuthlung tih reh reh hi thisen nena thlun vek a ni. Chung tiang chiah chuan mipa leh hmeichhia pawh kha inneih kan tih kha thuthlung a ni ta a. Chu thuthlung chu sai nena thuthlung mai mai kha a ni tawh lo. Mipa leh hmeichhia nupa nun kan han hmang chiah kha thuthlung thisen nena inthuthunna a ni. Chu thuthlung chu engmah khan a thleng thei tawh lo chuvang a nia. Ringtu lo ni lo lawm, eng engah lo cheng lo lo kan in ang lo ang tih vang kha then thei tawh lo. Inthen pawh ni la kan taksa an then mai mai, Pathian mithmuh chuan pumkhat kan ni reng tawh. Chumi hma khan thli thlai tur, enfiah tur kan tih chak chu a ni. Eden-ah a cheng em? Hna a nei em? Tih kha kan inchhungkua a ngheh nan a, chhungkua a hlimna atana, kan tawngtaina Pathianin chhan a nih fo na atana khang kha kan en a ngai hmasa kan ni. Chumi ni loh chuan. Fanau nei tawh hnuah, chhungkaw din tawh hnuah in kha a hlim loh chuan Pathian malsawmna kan chhungkua kan awm thei lo, nun a hlim thei lo. Nu ho in pum nat an vaih ang, chhun nat an vaih ang, hnalawng yoga an nei ang, khang zawng zawng kha kan en tur chu a bul ang kha a awm thei. Chuvangin thil kawng khat chiahin inthen theiin Lal Isua chu zirtir. Midang nena kan ui leh hunah, midang nen thisen nena kan va tlung ve hunah ṭaiawiin midang kha nei leh thei. Chumi lo zawng a nih chuan kha inneihna kha then thiang nen zanah pawh sacrament Isuana kan tana thu tlumna thisen nen kan hman leh changkang leh dawn. Chu chu inneih awmzia a ni. Mipa tana mipa chanvo a nih kha ka Edenah kan cheng ngei ngei tur a ni. Hun a tam lo vanga chian fit kan sawi kha hna kan nei ang. A pathumnaah chuan zirtir chhawng tlakin keimahnia kan chak tawk ang, kan ring tawk ang, chumi chu nupui kan nei. Chu kan neih nupui kha engtinge Pathian tih? Mihring hi amah chauh a awm a tha lo e. Amah tanpuitu tur a den chu. Tanpuitu a nih chu. Hmeichhia kha tanpuitu in ni. A neitu in ni lo a, hruaitu in ni lo a, tanpuitu in ni. Tanpuitu tih kha a tanpui aiin a chak zawk a ni. Kan ram hi tanpui a ngai engvang nge a retheih vang? Malaysia in min tanpui, Malaysia chu kan ram aia hausa vang zawk. Chutiang chiah chuan mipa pawh kha tanpui kan ngai a, chu mi tanpui ngai kha hmeichhia in tanpuitu tur in ni. Tanpuitu tur in nih vang khan tunge in tanpui tur, enge min tanpui tur kan hna neih kha keimahni te chauhin mipa ina kan thawh theih loh, kan thawh zawh loh, kan tih theih loh kha nupui min pe a, chu kan nupui chuan min tanpui. Khawvelah hian khawvelin record hmeichhe pathum a awm a, chung pathum te chu Khawvelin a record a nia, pakhatnaah chuan Napoleon-a nupui, a pahnihnaah chuan Abraham Lincoln nupui, he mite pahnih hi khawvel nupui lak tlak lo te pahnih an ni. An pasal te khawvel mi ropui vah ni se, ang ang che leh an hmang a nih vangin an pasal te mi ropui pawh hi mahni in nuam ti lovin Abraham Lincoln a phei chu zanah office bang te in a awna theih lutuk an nu ang kha ngaithla peih lo a, pawnah lan siau lan siau thih ti a ni. A pa lo khawp mai American President hi chung tiang chuan a lo ni. Chuan khawvel chuan a den hle vanduai ah ngai. England Prime Minister Disney ve thung hi zan a kan sawi tak chuan American Pres ah England Prime Minister Disney an nu hi nuthlawi a ni. An nu hi nuthlawi a nia, a hmangaih vang a nei a ni lo Disney hian an nu nuthlawi mi hausa a ni vang khan a nei. An nu hausa te vangin nei ngai nge a lo tui ta a, man chi ni turin nei ngai nge a tel ve ta. An an bei a, an nu cheng hausa bawk nen an bei ta rup tling ta lo. An nu a saih piat lutuk. An nu khan a sing a ti, pa ber. Nang ang kan ramin a Prime Minister a kan hmang lo te chu kan ram a na, kan ramin kan chang. Chuvang chuan Prime Minister ni tlak i ni. England hruaitu ni tlak i ni. Nang ang mithiam, nang ang mitling hi ram mi ten an la hriat loh vang mai mai ni. Chuvang chuan beidawng re re suh tih kha nu ber chuan tanpuitu ni na. Ni ten an bei leh nu ber tanpui na vangin thla thla leh thil leh chuang lo chai pi lutuk. Mahse nu ber in tang rawh. Kan ram mi ten equality i i chin an la hriat loh vang mai mai ni. Kan ram hruaitu tur atana nang ang te kan chan chuan a ni thei lo. Nu ber mit bu atang chuan an pa kha mi zawng zawng aiin an ram hruaitu tura tling berah khan a hmu tlat. Chu chu an pa a tanpuina pawh khan a vawi thumnaah chuan Disraeli chu England Prime Minister a lo ni. He Prime Minister ka nihna chhan hi tu dang vang a ni lo. Kan nu vang hi a ni e. Kan nu hi ka neih tan tirin ka hmangaih vang a nei chu ka ni lo. Mahse tunah tak hi innei dawn leh ta chu ni ila, kan nu hi a ka hmangaihna vang chauhin ka nei dawn. Chuvang chuan hmeichhia tu dang hi chu in pasal te tanpuitu in nih vang khan kan tlin lohna deuhah te, aw pa ber hi chu aw, kan tlin lohna deuh kha min sawisel tur in ni lo va, min fah tur kha in ni a. Hemi America ram bula Bahamas tia Kohhran Pastor pa testimony ropui ka tih em avangin kan sawi lawk. Bahamas ah khin Faith Ministry International tih emaw Neko pa ve tho in a din awm a. Kohhran lian tak, Kohhran nung tak a ni. Chulaiah chuan a member pakhat kha a rawn kal a, Pastor pa, kan pa hi ka haw lutuk. Zan a rawn haw ngai tawh lo hei. Pastor pa lo tawngtai a sak thlang lo. Ana kin hnu a thian nu kha a pakhat a chhuak zo chiah kha thian nu a rawn lut leh pastor pa kan pa hi zing tan hian a rawn hawng a ka lungawi thei lo chu ka thawn mai dawn. Mi ramah chuan pastor te hi chhungkua hi te sa in an hmang. Keini ramah pawh an hmang ve tan ila tha khawp mai. Chumi tanah chuan nia nupa chanchin te ka theih tawp a ka nih dan ve. Chuvang chuan in nupa harsatna ah te rawngbawltu te rawtna chang a hriat bawk. Nupa inneih hma tein tuna mi ang te kha pre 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 marriage counselling an tia. Inneih hma a pastor te nupa awm dan tura rawn te hi kan ram hian kan chin hunah kan mipui ten kan chin hunah nupa piah te na tam kan chu kan phi sin dawn. Mahse kan la van tawh lo. Mahse kan bei chan mek a ni. Aha, chu chu sain kan sawi nih chu. Chutah chuan a rawn ti ta, Ngawi teh, lo ngawi teh. Tun lawkah khan i thiannu a rawn chhuak a, a rawn kal a, i thiannu chu an pa hi zan khua khuan a rawn haw lo va, nang dang nia rawn la haw te chu lawm ta che, ka lawm thei lo, chuan ka then mai dawn, min ti then sak rawh. Ngawi rawh, beng dai teh. Tihian zanin chu i pa nia thu sawi teh, pa ber. Zing dar nia i rawn haw hi chu ka lawm chu ni lo. Marawh chu i nupui fanau te min la hre chang a, i rawn haw tar tar hi chu kan lawm a ni. Ti tal teh hei hi ka sawi thei lo, ka lawm lo lawm. Sawi rawh, ti tal rawh. Tum teh. Pastor pakhat tir tlat bawk si, duh lo chung chung khan haw ta. Zing dar nia chu rawn thleng pa khan kawngka rawn kik leh, u ber rawn ti. Tah khan kawngka chu an hawn. Pastor pa in a sawi rawh tih kha chu pawh chuan awm han sawi tlat leh ang reng si, an pa kha rawn haw hma zet hi duh bawk si. Chutah chuan hreh chung chung chuan a mu ṭep tawh khan pa ber tun huna i rawn haw hi chu ka lawm chu ni lo na, mar chu i nupui fanau te min hre chang a, zan khua khua pil bo lo a zing dang hi i rawn haw ṭang ṭang hi chu ka lawm khawp mai kha ti ta. Tuk zan chu pa ber kha dar khat ah rawn haw ta tlat. Dar 12 ah a rawn e rawn e an pa kha pum hmanin a rawn haw ta. Inah khan an pa kha pum hmanin a office bang ve leh an chhungkua kha awm a rawn let a. Engvang nge nu ber kha an pa tanpui tum tlat. Kei chu kan pa kha tanpui tum kan pa zo tu kan ni maw i a pa ber kha chuvangin nu te u keini hi kan pasal tana in kan kan pasal tana in hi kulhpui ah kan siam em kan pasal in office hi kan ha em em rawn hmu a hna kan ha em em rawn a e inchhung kha khawnge nu ber ang chhung ka tih khawpin nu pa berin inchhung nuam thei tur khawpin inchhung hi kan siam nuam em pa ber tana tih kha ni ve bawk chumi ni lo chuan pa ber khan in kha a rel tum a a office hi tul lo pawh kha thleng pu ti ti mai ang kha ti ti kha chuan in check vat vat tur kei hi inchhung hi Pa ber tan a kulhpuiah ka siam lo a ni tih kha inchhut tur a ni. Chuvang chuan nu ber te u, nu te u, ṭan i lang u. Kan pasal atanah hian ṭanpuitu kan ni a, i thenawm pa i tluk lo tih reng mai hriat chu pa ber kha a thin ur dawn a, thenawm pa tluk mai chuan a thin hi ur tur ni dawn. Kan pastor te leh kan Evan kha kan pa ber aia tling zawk an hmuh chuan kan pasal khan Evan kha a ngaithiam thei dawn lo tih hi a chhungril hi hriatthiam chu a ni. Chuvang chuan pa ho chu aa deuh mai a ni kan ni. Nu ber ina in sawi hi in sawi in sawi chuan kan ring mai. Kan pa hi i aa lutuk i ti i duh chuan pa ber hi ei hi ka aa tak tak a ni a lo piang hi kan ti mai. Mahse tling lo deuh leh eng maw deuh deuh pawh kha i pa tak hi chu aw a fel asin. I pa hi chu pa ai zawng zawng ai hian a chhuan awm mawle. In han ti in han ti kha chuan mahni ah khan ni tak tak a inhriat chin kan nei chu hmunah chuan ah kan leng vak vak inchhungkhur kha nuam kan ni tawh. Kha kha nu ber ten pa ber ten hmun min tan tir tawh a ni. Chu chu zanah hian nu ho i hriat hunah nula te u kha tiang khan inruah thuai u pasal ka neih hunah ka zir ang ti suh. Pasal i neih hmain khang lehkhabu zawng zawng te hriat ngai zawng zawng i leh ang u. Pasal kan neih hun chu a taka kan hun tawh hun tawh tur a ni. Tanpuitu kan ni. Kan pasal te sakhaw mi lo te pawh tunah hian lo awm mai thei. E, zana kan thusawi duh tih ang chu mai. Khan tih kha lo ni si lo, kan then mai dawn mi. Kha ti lam pawh an sawi duh a ni. Chhe tawh, thil reng reng siam that thei lo an awm. Keimahni kan zir chuan kan sawi tawh kha. Leng tlai pawh leng mah haw tir dan kha kawng kan hriat chuan ang lovin a ang a ang bawh bet rawk rawk kan tum a. Mipa chu a thlem a thlem chi kan ni kan tih kha. Min veh hlem ang, min fak ang. Bible ah hian mipa in a kan duh leh hmeichhia in a kan duh pakhat chiah min zirtir. Hmeichhia zawng zawng in a pasal te nena inhriat chak ber Bible in Bible hi dawt a nih loh chuan Efesi bunga pasal te u in nupui te hmangaih hun te a ni. Zanah hian nupui te ka hmangaih a tih hi a nitin fa hi kan tam lo viau ang Mizo pa hi chuan. Chuvang alawm kan nula, kan Mizo nula te hi kawl pasal leh midangin an lak an lak chhan chu midang ho chu an nupui te an tuah thiam lutuk. Nupui an nih hma meuh pawh khan ngaihzawng an nih lai khan company an va thawk ang. Kawl ho chu an tlemin an company kha an bang hmang a an va hmuak mai. Ngaihzawng boruak a chauh la ni. Kha tiang kha keini Mizo pa chu a pa lo em mai kan deuh aw. Hmeichhia kha kha mi kha nih lo chuan a theih loh. Kha mi ti chak tu tu kha an duh mai. Chuan kan nula hmel tha tak tak kha tlangval tu an achang kan hriat a ngai nia. I nula hmel tha tih chu kha a duh chuan a rawn kal ve meng ti suh. A office a an company a te va kalin va hmuak la an sul chin te emaw an bag te emaw hi i khai sak ve tur a ni kei chu a pa lo kan te kan bag zawk hi a thil kan chuvangin kan nula hmeltha tak tak kan nula duhawm tak tak khan tam takin min lak sak vel dawn hnam dang kha kan nula ho hi hnam dang ringawt an tih sa kuan a te kan mizo khan ama an khan dang khan ni lo hmeichhe ho chu khan sa se kal an nia khan tiang te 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 khan inhrilh vang chu kan ngai deuh a ni ve bawk ina Khan tiang kha ni chuvangin hmeichhia chuan mipa hnen atangin ka hmangaih che tih tawngkam hi an hriat chak ber a ni. Chuvangin nupa kan nih tawh hnuah hian pasal te u kan nupui te hnenah hian kan fa ngai lo. A chhan chu engvang nge? Kan nupa te hi nupa kan nih tawh hnuah hian kan chheng ngai em? Lan seuh ngai em? Keini kan nupa hi kan awm lai hian an ching ve zeuh zeuh thin. Kan nu hi ka hmangaih che tih hi Hmun rei tak ka lo ti lo a, zanah kan thu hria che nana a pawimawh em avangin Bible in a sawi a nih tlat avangin a dik tho tawh kan sawi duh chu. Kan nei hnuah hmangaih thu sawi miah lo ka awm reng mai. Mahse he thu ka hriat atangin zan khat chu kan thu a nu ber ka hmangaih che ni kan kan nu kha lawm lutuk kha a mutui ta a ni. Zanah hian chung tiang tam tak chu in awm ve ngei ka va ring tawh. Tunah hian chuvangin i i tah hian a ni thil zawng zawng hi zir vek tur a ni. Sap pa nunah kan ngai a, kan nupui pawh kha mihring tho a ni. Sap nu duh kha kan nupuiin a duh ve tho tih kha hriat tur. Mizo nu nih vanga mi dang daih tura kan dan a daih lo, mihring ve tho. Chuvangin a duh kha mipa in kan pek ngai. Mipa ve thungin a kan mamawh ber hmeichhia te lakah Bible in min zirtir chu nangni nupui te u kan pasal te zah thiam tih chu kan pasal te kha kan zah thiam em? Khami pasal te kan zah thiam chuan mipa chuan engtin nge kan ngaih? Min hmangaih a ni tih a kan va ta pian ve thung. Pasal nupa nih tawh hnuah nupui ten ka hmangaih hnuai min ti kan hua chu ni chuang lo nan mahse chuti lutukin kan khan sa tawh lo. Min zah thiam kha pawimawh a ni. Tunai Bahamas kohhran pakhat kan sawi leh lawk ange. An pa hi Muslim mi ni. An pa Muslim mi nia an Christian. Tawngtai inkhawmah an nuin an pa office kal hain tawngtai inkhawmah a rawn kal a. Pastor pa'n, Khawlai nge in pa teh teh? E kan pa chu Muslim a nia, khitah office i kal, kan pa a rawn hain ka rawn kal. In pa in helai tawngtai inkhawm a rawn kal thu a hria em? Hre lo. In pa phalna tel lo in maw rawn kal? Aw. Khawngaih takin va haw lo. Pastor pa kha an danglam ve khawp mai. Nupui Kristian an pa Kristian lo mah ni se, an pa phalna tel lo va. Biakinn a rawn kal kha pastor an phal miah lo, lehkha paper a la a, an pa hnenah ngaihtuah tir a, a pasal hnenah khan hei i nupuiin i phalna tel lovin ka biakinn a rawn kal a, i phalna hmuh lo a rawn kal avangin ka rawn tir leh leh a ni, min ngaidam rawh. An nu khan a keng a, an pa kha a peng a, an pa nan chhiar a, amah kha thil tuk pa surin a, khan tiang a han ziak ngaihdam tirna, an pa khan an Muslim a pasal khan maka ti in pastor hi ka hmu chak hrim hrim a ti a. An pastor hmu thil tur hrim hrim khan chawlhni a va kal a pawnah, biakinn pawnah a va chibai a. A hma kar rawn kal leh a, biakinn hnung ber thutthleng khan a thu a. A hma karah chuan a hnung ber dattu kar leh a hnung ah khan a tawp a tawpah chuan a hmasa ber biakinn ah a thu a. Tunge Isua Krista ringa inhlan thei awm tih chuan kha Muslim pa khan ban pharin inbiak Pathian ka ring ve. Keini chu Pasal te thu zawng sin kan pa hi rinna chak a, kan pa hi Pathian thu a hmu thei na turin kan ti. Pasal te zah chung si, zah chuang si lo. Tawngtai na chan na vak vak kha awmzia nei lo. Chuvangin Pathian thu hi ama kal hmang a awm a, ama kal hmang kan kal chuan tih vak vak ngai lo hian amah in a kawng pawh a awm a ni. Chu nu pawh chuan an pa tan hian a tawngtai vak vak lo pawh a ni maithei a, mahse eng ang pawh lo ni se, an pa in a Pathian ama duhna a rawn kalna chhan chu An pa a chawimawi thiamna, an pa zah thiamna kha a ni. Vawinia hian kan pasal te hi eng ang pawhin eng dinhmunah pawh lo ding rawh i, nu ber kan fuh chuan kan pasal te kawng ber kan hruai thei. Tu nge Bible ah kan hmuh? Pasal kawng dik em em a kal Salmon-a kha kan hre thu. Khawvela mi hausa ber, khawvela mi fing ber kha amah kha Pathianah nung mah sela, Pathianah khan ding mah sela, a nupui ai kawp ta mi, Pathian tih lo mi, Pathian nung be lo mi avangin a tawpah chuan mi lem a pe ta a ni. Hmeichhia thil tih theihna in ropui zia. Chutiang bawkin Esther ve thung. Esther mi chu Pathian tih mi, Edena cheng mi, Pathian thu a kal mi a nih avangin a pasalin Juda ho zawng zawng thah tur a tih lai pawh khan that lo tura kawng dik a hruai tur kha hmeichhia a ni. Chuvang chuan i pasal kha eng ang khawp pawn lo awm rawh se, eng ang khawp pawn beidawn tlang in lo awm rawh se, nangmah kha Eden ah i cheng a, Esther i anga i din tlat chuan i pasal hi kawng dik ah hruai theitu i ni tih hi zainah chanchin tha chu a ni. Inthen tur tihna lam a ni. Kan neih tawh tawh chu engmah in mi then suk se. Mara chu keimahni lam zawkin kan thlen chin atang hian engtinge hma kan sawn ang, engtinge kan tum dun lamah hian nangmah kha i pawimawh ber ang. Chuvang chuan mipa te u kan nupui te hi bel keh awlsam nih hriam i chawl mai. Khawi lai emaw hmunah te, inneih hunah te, khawi khaw chhungah te a chhang tawk hi chuan i lenpui ve maw, inah lo awm rawh, tih ringawt a nau lo awm rawh tih ringawt chu kan nupui te kha an lungawi lo. Chuti anih chuan kan tawngtaina kha chhan a awm dawn miah lo tiin a ni. Khaw chhung kan kal te, hlawh kan thawk ni tein lo kawr u hnu ber nau kha thenawm ten a dah ila, pawnah ten thingpui va inang emaw, khulaiah khuan chawdawrah va inten hlawh ka thawk tih te kha hmeichhia an awmna a ni. Khami zan chu pa ber i i hre hmak mai ang. Pa ho ka ka chen an chu an sawi kawi a chu. Chuvangin hmangaihna te hi a chhawm a chhawm a ngai, enkawl enkawl a ngai. Kan nupa a kan kar hmangaihna kha kan chhawm nung lo a, kan dah lo chuan chu hmangaihna chu a chuai thei. Mahse kan tih nun te kan tih bul zel chuan keimahni khan hi enkawl tu tur. Khawi maw khaw chhung an kal chang tein let sawng te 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 an tawn a. Let sawng pawn kan theihnghilh chang pawn hmeipa chu hei haw chi kan nia. Khawi lai hnuaia ti lai vela hnim ro pawh khi kawt tha tawk mai a. Uber hei ka rawn chu hmeichhia chuan ka chhung an kawl rum rum an ti nia mawle. Eng pawh ni se zanah khan an sawi duh tak chu. Chung tih ang chuan sawi tu tam tak a awm awm e. Mipa pawh mihring kan ni kan tih tur kha i tiam bawk. Hmeichhia pawh mihring kan ni tih tur kha tiam u. Khan tiang kan lo ti lo palh anih pawhin pakhat leh pakhat ngei kan inzir tawn ang u. A nupa karah hi chu Jakoba bunga chang sawmparunga a zia nia. Pakhat leh pakhat sual chu thupa inchawi tawn ula, Pathian hi dam lem chu a ni. Kan nu nen hun rei tak kan lo intibuai a. Intibuai te inthen kan ni chuang lo. Mahse chhungril leh inchi lohna kha a ni. Chu pawh chu keima fuh loh kha a ni. Malsawmna chang kan lo hriat loh a, sawisel ka chin chang a ni. Khatiang kan nupa inkar kha in khat a awm si khan kan chhungril an pawh thei miah lo. Chu laiah chuan ni khat chu tindan kan kai a, khaw Asia rama kohhran chak ber an tih Indonesia awm pa Pastor Eddie hian remna tindan a hmu ve a, he thu hi ka zir chhuak ta a, hotel ah a ni a. Chutah chuan kan nu kha hotel ah chunah chuan tindan ah chuan ka awm a, kan nu hnenah khan ngaihdam ka dil a. E nu ber, i chungah kawng chi hrang hrang in ti tur ten ka lo ti a, ai ti chang tak a awm, chungah chuan min ngaidam lo, awl chu awl lo, mahse chumi chu tih chuan chumi zan chu tan malsawm zan a ni. In nupa karah Pathian malsawmna honeymoon kha i hmang tha leh, chu chu Pathian chu tih theihna mak tak ngaihdam dilna na Pathian a tawh, ngaihdam dil thil tih theihna a ni. Chu chu zanah hian tumah mihring kan awm lo, kan tlin lohna zawnah khan a nu ber ka lo ti sual ni min ngaidam rawh, pa ber ka lo ti sual ni min ngaidam rawh kan tih hi kan nupa inkar inlaichinna chhe tawh nu tun din thar leh na rawh chu ngaihdam in min tawn a ni. Tah chuan Lalpan kan tan maicham thar, honeymoon thur, honeymoon thar kan tawngtaina chhan takin Lalpan chu hmun chu min tangkai leh thin e tih hriain zanah kan zavai a, chhungkaw hlim tawngtaina chhan ta kan nih theih leh nan Lalpan a ringaw sak ni rawh se. Amen. A lawm hle mai. Pathianin mihring hi min siam chhan chu khawvel leilung nuam khat turin a ni a, chumi tur chuan chhungkua min din a ni. Chuvang chuan nupa insiam hi chhungkua indin hi Pathian chatuan ruahman a ni a, kan chhungkua hi Lalpa avangin kan lo ding a ni. Pathian avangin chhungkua in kan awm a ni tih hi kan hre zel dawn nia. Chuan. Chuan a kan pastor khan min chah a, tain chu laikhum zawlah pa hovin nu ho hnenah khan engemaw sawi tur a awm a nih kha. Engemaw sawi tur kha kan sawi khan tawh viau pawh a ni thei a, zain chu hian ti ri ve dawn ang nia. Min challenge tlat mai a, chuan nu ho pawhin chu engte nge tih tur kan nei ve kha, kan nei khan practical in kan hman tan dawn nia tih kha ka sawi duh a. Tin, zir tur tha deuh mai chu tu emaw kan kawppui te an chetsual palh na emaw, an tel loh na emaw, engmaw chute a hauna leh vuina a um zui nghal mai kha malsawmna a nih loh zia kha a ni a. In hriatthiam tawn a nena insawm dawn zel tur kan nihna kha ropui ka ti khawp mai. Hei le, tunah chuan kan ding anga kan zain Lalpa chawimawiin Hallelujah Chorus kan sang a, tichuan Lalpa Sunday Sacrament kan kil dawn nia. Aw, tule, kan zain ti mule. Lalpa i dawhkan hmai nawi ta chhal tlak pawh hi kan ni lo va. Mahsela kan Lalpa Isua Krista a inhmangaihna leh khawihna avang zawh khan i dawhkan hmaah hian Aw Lalpa nangmah nena inpawh chengin Sangaiwa in chang turin ka lo kal ngam chauh a ni. Keimahniah hian Aw Lalpa hmuh theih leh hmuh theih loh te, hriat theih leh hriat theih loh te, Rilru thlarau taksa tawngkam leh thil tih ngaihtuahna ah tur zawng ka lo tih ka lo sawi te ang chuan khawi takin min ngaidam ang che. Tichuan Lalpa zanah hian he Sangaiwai in kan chak hian nangmah ti tura i kohhran te min ruat ang khan Cross thil tih theihna leh Cross ngei ka kan thinlung chungah hian hnuhna in lo awm sela. Kan thinlung lairil berah hian i tuahna leh i thihna ina awmzia a neih ta kha a tharin min chan nawn tir ang che. Isua Krista angin kan ko tir e. Amen. Kan ding anga tichuan naupang kha chu rawh le. Naupang zawng kha in. Ka Lalpa Isua Krista chu mantira awm zana chhang chu a lak a lawmtu a sawi zawhah a phel a. Hei hi ka taksa in aia tuar tura chu ni, mi hriat reng nan hei hi ti thin rawh u tih kha. Chutiang bawkin zan ei zawh chuan no pawh chu lak a, hei hi ka tisina thuthlung thar ngaia chhuak tura chu ni, min hria reng nan hei hi ti thin duh u tih kha. buatsaih khan rilruah lawm thu sawi chungin chhan hi kan lo tum a, rual i tum ve dawn ni maw? Kan tana Kross-a kan Lalpa Isua Kristan a vuakna vuala tihdam kan nihna kan aiawha taksa tuan hre rengin he sak hi i ei u. Tana kum 20 lai liam ta kan Lalpa Isua Krista thisen hlu tak chhuak kha ringin thinlungah ring tak zet lawm tu sawi chu i kil mek. Tawngtai ang. Thlamuang takin awm ula, Pa leh Fa leh Thlarau Thanin malsawmna chu in chungah lo thleng zel rawh se. Amen. Tunah. Pathian hmangaihna leh Thlarau Thianghlim zirtirna leh finna leh malsawmna chu tunah leh kumkhua in a tharin lo thleng awm zel rawh se. Amen.